tun trum chu thawmhnaw tihro dan awlsam deuh pakhat kan sei dawn ani a tha riawin ka hria a ka ngai to na hian a awm rei to chu tuna takin kan han ti chin ani chuanin keini chuanin cloth dryer kan nei ve kha a that vak lo awangin kan thiata chuanin hi air convector ania almeira chhunga ka hung ta a chu hi kan han on dawn ani beite han on te le tikhuan thawmhnaw khai ho vel te kha tihian boruak lum pe chuak ta a boruak lum tha deuh mai kha kan du chuan almeira hi kan khar deuanga chu chuanin alum kha ati thale zwal dona boruak tholeng kha omlawanga chuan hi mei chem box si lo cloth dryer tha nei box si lo tetan atangkai ka ringa kan man hi air convector ani a nang ni chuan hair dryer te po in neanga chung teng te po chu ati thei vek dona chuan tuna khwanin kan han onna te khwanin zu khoi chin te boite asa tha alum tha em han ke atung zong in han da chin te o ti khan achunga khan ti khan do chuan ti khan da tung zong pon da theita ti hian boruak lum a pe chuak tha em maya chu almeira hi han khar phei lang chuan in a thale zwal don ani chuan in cloth sikria ti thei emo khatiang ang room heater ti vel nei tan phei chuanin elo hetiang kher hi ngai chang lo tanga room heater nei box si lo me chem box si lo tan khan le cloth dryer nei box si lo hetiang nei tan khanin atangkai dona chuanin hemi tuna kan nei ang hi in nei ve kher lawanga ma se ka sei ang khanin hair dryer vel te hi in nei furin ka ringa keini chang kan nei ve lova chu in lo mang tangkai donya chuan hi alen dewa wangin polythene ti lowin ti hianin almeira ka ti chilta hair dryer te phei chu polythene ti mai ang khanin a awlsam dona chu lo hemi po hi tu na mi hi alian hle na a polythene ti dan tur kan lo ti lang le ang hair dryer mang tur te tan o ti hian hi polythene kan da le thung ta a polythene khanin boruak lum kha kan chem lut ta a polythene hi ti phui that phei chuan beite han ang lo le do te kha a ron chem dar zel ni ti khwana par kup tanga chuan hi chu hair dryer manga ti tur tan khan atangkai ron du tok thunga polythene hi zim te in tronanga hair dryer mor kha in kap lut a boruak intenge a boruak lum pek lu na tur tok lek kha in kap lu tanga polythene in tron nan de anga re lo te a aro mei don in kshya chu beina ka ngai to chwa tangkai deuh tur nia ka hriat video kan han siam ve me ni hi kan lo me